Rajya Sabha MP ah hian NDA ah ka thu sa hrim hrim. Lok Sabha a ka va thut avang khan ka thutna sawn tur ka ni lova, ka thutna ngaia thu tho tur ka ni. Amah chu a house erawh chu Lok Sabha house ah a ni thung tawh ang. Chuti ni chuan a nih leh ngatinge Kristian lek chektu bjp te nen chuan chutianga in tih ho thei a tih chu a ni. A nih leh NDA atang hian Kristian MP zawng hi inthiar chhuak vek ta ila. Hindu hlang bjp hlang kha NDA ah sorkar si se Kristian te tan a tha zawk dawn a ni. Maw? Question pawimawh a ni tlat a ni. NDA ah hian Kristian MP kan awm dual a ni. Khu Nagaland, Nagaland saw tunah NDA a kan thawhpui te an sorkar mek a, NPP, MP Rio ho, Neifu Rio ho an sorkar mek a, an vai Kristian an ni, NDA an ni. Meghalaya pawh chutiang tho chuan kan NDA kan thawhpui Kristian ram an ni a, he Mizoram ang chiah tho a ni, Kristian ram an ni a, an sorkar mek a ni, NDA an ni a, Kristian an ni. Tichuan an nih loh pawh South India lamah pawh an awm. Tichuan chu party hrang hrang Kristian ni ve te, a then chu Hindu lam ni lo Muslim lam te an ni ve bawk a, party thenkhat chu kha party hrang hrang intel khawm khan NDA kan siam mek a. Chung te chuan bjp ho leh Hindu kulmuk ho tena an duh duh a ro an rel tur hi kan theih ang angin kan do dal thin a ni. Kei ngei pawhin Parliament House chhungah pawh Manipur issue sawiin, Burma issue sawiin ka lo tlang au a. Kan NDA puite, a bik takin bjp hruaitute thin ti ur khawpin, anmahni ti mualpho khawpin NDA seat atang tho hian ka lo au hrep hrep tawh a ni. NDA chu sawi loh opposition MP dang reng rengin an sawi miah loh pawh Burma atangin Burma ram sipain an tihbuai avangin Kristian singli chuang Mizoramah an rawn tlan lut a. India sorkar NDA in chu chu an phal lo va, a tir atangin an do dan a. Mahse, lo lut rawh se, kan lo puang khuang, kan hmun chhuak dawn lo, hnawh chhuah thiang lo. India sorkar hian Burma chungchanga in policy hi inthlak a ngai a ni tih khawpin Parliament-ah NDAC te changin ka au a ni. Parliament-ah vawi hnih chu chu ka sawi. Mahse, opposition MP zingah te, ruling MP zingah te, Congress MP zingah te, Lok Sabha MP 134 zingah pakhat mah an ding loh chu i sawi chuan. Rajya Sabha MP 245 zingah pawh tumah an awm lo. Mi zariat deuh thaw Lok Sabha leh Rajya Sabha belhkhawm MP kan awm a. Myanmar atanga Kristian, Chin State atanga Kristian te Burma buai avanga nun chhan him nana India rama rawn tlan lut te thlavang hauh tu chu keimah chauh ka ni. Vawinia Kristian humhalh duh ni awm takin Congress te a rawn tlang au thin. A nih leh Congress MP pakhat talin Burma atanga mi singli singa Kristian hlir inhumhimna zawnga lo tlan te thlavang hauhin Parliament a sawi pakhat tal inhriam an awm lo reng reng. Chuvang NDA seat atang hian Kristian sakhaw humhalh turin kan lo au tawh a, kan au leh zel dawn tih hi mi zawng zawng hnenah a hrilh ngam. Aw, tlan chhe chungin NDA hi kan zui lo. Bjp hian tel lo se min ti ngawt ang tunah hian. Mahse, bjp in min lawm emaw lawm lo emaw NDA hian kan tel lui tlat dawn chu chu Kristian te tan a ni. Aw, Mizoram Kristian te tan a ni a, India ram Kristian te tan a ni a. India ram hmun danga tribal hnam Kristian ni kher loh te hmeichhe pawh awm mek te tan pawh a ni a. Parliament a kal a awm hi a tul hian ka hre tlat a ni. Kan ti deuh mawi mawi ni chu. Ti India ram hnam hnufual leh sakhaw te nau te hian MP ka nih hi min mamawhin ka hre tlat a ni. Pathianin kan tawng min ngaidam se la, Pathianin min mamawh tak tak a nih chuan hnehna pawh min pek ka ring a ni. Chuvang chuan NDA a kan awm hi a tha. Mnf tam tak pawhin an NDA hi chhuahsan ila chu vote kan hmu hnem awm le te ti mai mai an hriat loh vang a ni. Keini Kristian MP te hi NDA ah kan tel loh te chuan bjp India ram an ti chhe vek ang a, Kristian min sawi sa vak thei alawm. Chumi do dar tur chuan kan tel ve a ngai lo. Chu chu Kohhran mite hnenah kan hrilhfiah a ngai. Kohhran mi NDA nih hlau te hnenah kan hrilhfiah a ngai. Kristian humhalh in duh chuan NDA kan tel theihna turin min vote hram lo tiin kan ngen zawk a ngai tih kha i kan thenawm khawvel te hnenah hian kan sawi ngai a ni. Tin, Manipur issue chungchangah pawh debate te a awm a, Parliament ah phei chuan ni thum lai thil dang sawi miah lovin Lok Sabha bikah khan Opposition MP hovin Speaker hnenah no confidence motion, sorkar rin tawk lohna motion an pu lut a. No confidence motion chu pawm loh thei a ni lo, an pawm ta a. Nawr thlak an tum pawh a ni lo, sorkar kha Manipur thil sawi chhuah an duh vang. Tichuan ni thum an sawi chhuak a, nasa takin an debate a. Mahse Manipur-a Kristian biakin 300 hal chhiat avanga sorkar bei ngam MP tu nge awm Lok Sabha-ah khan? Tu a lo lo, Congress ho an rak an rak a, bjp an sawi chhia a, Biren Singh an sawi chhia a, Modi an sawi chhia a, mahse Kristian biakin hal, Pastor quarter hal sawi chhuak ngam an awm ka hre lo. Mahse NDA seat atangin Rajya Sabha ah vawi hnih ka sawi tawh. Rajya Sabha pawh an sawi chuang lo. Chuvang chuan Kristian te thlavang hauh tur hian Parliament ah ka la chhut ngei ngei hi a ngai ni. Ka ti tawp mai. Kan hma enge lo thleng dawn kan hre lo. Kan hma enge lo thleng dawn kan hre lo. Uniform civil code te lo kal se kan khingpui te hian an do ngam ang em le? Ngaihtuah tham awm a ni. Chuvang chuan kei ka lo MP avang hian eng emaw hlawkna kan nei ang tih lam a ni lo. Nangni in emaw keini in emaw kan hlawk phang tih lam a ni lo. India rama sakhaw te naute humhalh tur hian ka la awm ngai a ni. Ka ti tlat a ni. Pathian ka tawng in ngai lam che. Chapo thil a tih chuan. Chuvang chuan NDA a awm hi a zahthlak lo va, kan awm a tul. Hrehawm mahse kan awm a tul. A hlauhawm a nih pawhin kan awm tho a tul. Chu zawk chu a ni. Lal Isua Lalram humhalh nan pawh pawimawh. Eng ang pawhin min rawn nek chet tung sela, kan NDA pui bjp ten NDA ni ve chungin duh leh ani chu opposition a ni an tih tur ang pawn min en hrang pawh dawn pawh ni tawh se, kan awm pui a ngai. A chhan chu NDA meeting ah kan tel ve zel dawn a. Pu Rosanga nen pawh nikumah NDA meeting-ah bjp duh loh zawng hi kan sawi zing khawp. Chuvang chuan NDA sorkar a tha, development-ah a tha. Sakhaw thilah erawh chuan bjp avang hian a buaithlak fo. Chuvang chuan a tha ber chu kan duh dan chuan thleng thei se, bjp hian tun ai hian MP nei tlem se la, anmahniin sorkarna khawp MP hi nei ngai miah lo se la, NDA party dangte nen tang ho chauhin sorkar siam thei ila a tha ber. Chuvang chuan bjp kan do a ngai. Mahse NDA tel siin chu chu kan hriat a ngai. Mipui hnenah pawh chu chu kan hrilhfiah zel a ngai. Anni bjp pawn min bei tho lo mai. Pu Hmuaka a rawn ding a, a bei hmasak ber chu ka hming sawi si lovin keimah a nih kha. Niminah nomination a file a, maw nizan TV ah in lo en em? An lo zawt a, hei NDA ah kan thu dawn tih te an awm ve si a, nangin NDA ti bawk si a han ti a, anni te chu Chhang leh loh ang deuh ania, lehlam NDA lehlam NDA lo nia min tih kha maw min rawn bei chat, Congress a bei lo, zpm a bei lo, a bei kha keimah kha ka hming a lam lo mai mai. NDA kan ni ve tur kha min ngaihmuah maw e a a chan ve NDA an nia min tia ni chhang leh lo, a lehlam hming a lehlam hming lo ah min puh a nia, sawi te pawh sawi dik mai thei e, anni bjp NDA dan nen a inang tlat lova kan NDA dan. Aw chuvang chuanin. Bjp nen kan inhmawng zawm lo, min ngaihmawh lutuk. Hmuah khan public meeting ah thusawi tam ber hi mnf beihna zel in Central atanga Union Minister an lo kal pawhin an thusawi tur a lo hrilh a. Union Minister lo kal khan kan Minister kan sorkar te a rawn bei zel mai ni mnf ni chhi ni kum leh ni kum hmasa zawng zawng ah khan. Chuvang chuan bjp nen ka inhmawng zawm lo tih chu chuan a ti chiang khawp mai. Amah chu Congress leh an thurualpui ten Sazkua 47 Independent tir chain India rama kum 50 chuang rawn rel ngat ngat a, India ram hausa lutuk ram retheiah an chhuah an corrupt em em a, an foreign policy te an economic policy te a dik si lova, chumi paihthla tur chuan NDA ka intel khawm a, kum 10 chhungin NDA sorkara Indian economy hi khawvela a lian ber pathumna NDA hian a vawrh chhuak thei, kan chungah US leh China chiah. Chuvang chuan NDA hi kum nga lo kal leh se, kan economy chu lian khawp a, khawvela ram lian ralthuamah pawh economy a ni dawn tih a chiang a ni. Amah chu sakhaw thil chu ka sawi tawh khan thu dang ni rawh se. Chuvang chuan Congress ho kha kan bawhbet te te a, Parliament atangin rorel thei loin kan um chhuak te te a, Mizoramah chuan hei tunah pawh pakhat chauh mla an neih hi. Kan ti fuh ngawt alawm tiru. Chutih lai enge kan chhuah daih anga maw bjp in min nek chhuan tum pawn kan tang tlat tur zawk alawm. Kan tum kan hlawh ting te te tiru. Chuvang chuan kha lam kha i mipuiah hian kan fah kan fah ve a ngai tlat. A let a lingin Kristian sakhaw humhalh tak tak duh ni mang si lo. Kristian sakhaw behchhana politics thlelin Congress te hian mipui hi an bum thin. Anni chu Kristian hleinem secular an nia, sakhaw zalenna ram an inti a, eng sakhua pawh an pawm alawm. Keini chuan Pathian leh kan ram tan kan tih tlat hi. Chuvang chuan Kristianna thilah chuan Congress ai hian kan fir daih zawk mnf chu kan hriat vek kha. A chungte chu a kai kan sawi hian kan tan deuh chu ka rawl te an vin a, ka hmel te lo sen ṭawn ṭawn ṭhin a, ka thin a rim a maw, ka hau cheu maw te kha in lo ti ang tih ka hlau a. Ka thin a rim hran lo tih kha kan sawi dawn a. Tin hei politics ah hianin kei mnf a awm tur ngawih ngawih hi ka lo ni hian ka hria a. Ruah lan kha camp pangaiah an hmang thung a. Tichuan chulai hmunah chuan an mezawr leh a ṭhuihruai emaw zatin min lo hmuak a. A vei lamah India contractor Ircon company a mite camp a ni thung a. Hmanah Sub Rifle ho nena Zing chaw kan vei tawh na tho a nia chu la ngai reng a. Tichuan Ircon Company Deputy Director te, Arakan Army ho te, Songla Contractor, Myanmar Contractor te, an hnuaia khawl nei Mizo Contractor ho ten zing zanah ka kal hma ṭain an lo va kal a, uite an lo tal a, an camp ah chaw ei, chhun chaw ei te min lo siam sak an tum a, mahse chu chu kan let leh hnuah Arakan Army camp ah kan ei nghe nghe. Tichuan kan va thleng phei ta, Arakan Army ho in min lo welcome a, zing thingpui kan in a, Chu breakfast hetah Assam Rifle a kan ei zawh tawh hnu a nih tho chu mahse thingpui khan lo buatsaih ve hrim hrim a. Tah chuan heta tang hian kawng laih tawh a motor kal theih chin zawng zawng vawiin hian ka rawn tlawh vek dawn a, chu chu ka lo kal chhan a ni. Hna hi a muangin kan hria a, eng chin nge hna in thawh hi a taka hmuh ka duh a, ka chhuk thlang a, Delhi ah ka report dawn a ka ti a ni. Tah chuan Ircon Deputy. Manager, Vai palian pui mai nei saw kawng saw Ircon kut a pek a nia. Ircon hian an hnuaiah tender an khawl a, Myanmar ar Myanmar rama contractor pahnihin an chhang a, chumi hnuaiah chuan sub contractor neuh neuh kha an lawm bawk tih kha kan sawi fiah leh lawk ang e. Tichuan a awmzia ber chu Ircon hna a nih chu maw. Tichuan heng lai hei NH Mizorama double lane laih hi NHIDCL hnuai mi vek a ni. An hnuaiah contractor tender ten an thawk ang hi mai. NHIDCL hotute tir ang deuh a nih chu. Ircon Deputy Manager chuan, E ka pu, heta tanga meter zariat chinah sawn kalvat kan siam a, kan lai bung vek a, tunah hian kan siam dak lo a, chumi meter zariat chin chauh chu i kal thei ang, a bak a kal theih loh min ti a ni. Awle chumi thleng chu kan va kal ang an mai lawm kan ti a, then motor in an rawn kal a, a then kein kan va kal a. Tichuan. Chumi Arakan Army Camp atanga Burma ram lam meter zariat chu chu len vek a laih tawh hi nia, sahni 21 a an laih a ni tawh dah maw? Tah chuan meter zariat chinah khan chu len zaupui mai kha hmun li a then a, aw hmun nga then a hmun li vel lai nia an lo lai khuar a zau deuhin kawng an lo lai chat a, kalvat an lo siam mek a ni, kal theih lovin. Mahse a chhak lam kha motor kalna leng hian ko pang lam kha bus pawh a kal thei ang tih hi kawng chu a awm tho a ni. Chutah chuan a hma ni ah te, chumi kan va thlen hma zing kar ah te motor pawh a kal. San sawt a piah lama contractor hnathawk ten pick up eng lai pawhin eng a ni i tripper tih te an kal tir reng. Mahse kan va thlen chuan kal theih miah loh hian JCB in ko pang thleng hian thuk deuhin zau deuhin an lo lai tlang vek mai ni. A lehlam lehlamah vung an chhung khat vak a. Tichuan. A tirah chuan a nih tak hi mawle, kal thei a nih loh tak a nih hi ka ti mai a, mahse ka thin kha a rim thut mai a ni, kan en vang vang kha. Ircon Deputy Manager leh helaia Arakan Army an Major pa hnenah khan he kung hi tu leh chah nge? Kopang lam zawk kha maw? He he kung hi tu leh chah nge? He in kalvat siam leh he kawng leh chah hian engmah inzawmna a nei lo. He kalvat siam tur hian kopang lam hi in laih chhumna chhan tur a awm lo. Ka kal lohna tura hei hi siam a ni, ei tu siam nge sawi ang ti a ni. Ar kan ar behoin kan tih an ti duh hek lova, Ircon Deputy Manager in kan tih an ti duh bawk hek lova, an in en he haw a ni. Hei hi tu laih chah nge sawi lo, sawtah sawn ka kal dawn a, min dang lo vang ka ti a ni, ka zung chal hi ka hmuh ngawt a ni. Hei hi. Tunah hian in JCB awm hnai ber ko ula rawn chhip khat rawh se. Chutichuan ka motor hi a kal ang. Min zuitute motor pawh a kal ang. Chumi hma chuan in in zawhpin hma chuan ke in a theih chen chen kan lo va kal ang ka ti a. Kem li kan kal hman a ni. Maw an kawng laih thar hlui tawh 2021 a an laih kha chuan Arakan Army pariat velin silai nen ka hma an hruai a, kal zar zar a Major pa ka bulah a ding char char a, an brigadier an hotupa ber chu sap rawng a thiam lo vang ka indawr lo. Ka kiangah pawh kal chuang lo. An camp a kan thut laiin a lo awm ve a, chu zawng chu a ni. Chuan KM Lee kein kan kal ngat ngat a ka inzui ham ham a, MDC pahnih ka hruai a, kan party hruaitu pahnih Lawngtlai mi an tel bawk a. Central Young Lai Association General Secretary Joseph-a leh a hote motor pahnihin min zui bawk a. Kein kan kal dam dam a, KM Lee kan kal a, an hnawh zova motor a rawn chhuah phei ta. Motor ah kan chuang a, KM Lee dang kan kal leh a. Chu lai chin chu an lai a ni. Chung ka sawi vak vak na chhan chu ka rilru a awm hi kan pu te ram hnuai an awm lai vel a, Pu Rinpuia te ram hnuai an awm lai vel a, an rilru ang deuh kha a ni ka rilru hi chuan dik tak chuan ka rilru put zia hi ka sawi fiah thiam chiah lo va. Sawng lai saw Mizoram a ni tih hi ka rilru ka vawn ve tlat a ni a. Tichuanin an AA Besor hnenah hei Chin state a ni sia ka tet ah Arakan Army hlir in lo awm hei Chin state a nia ka ti a ni a ka pu kan awm loh te chuan Paletwa atangin Myanmar Army camp zawng zawng kan rawn la phei vek a hei helai Army camp pawh kan rawn la vek a kan luah loh te chuan Burma Army rawn awm leh mai dawn a si kan phal hlei nen. Chuan hei hi kan awm a ngai lo. Keini chuan hei kan ram vek a nia, Situa thleng khuan kan ram a nia ti a ni. E ka pu, chutiang sawi a ngai lo. Nakinah ram a fel anga in duh duhin in nei dawn nia min ti a ni. Amah chu Arakan hemi Chin State a kan politician te CNF ho ten Arakan Army nena kan indawrna a lo lar tak ah khan Arakan Army te lam atanga Chin ho phatsan ang deuhah min ngai dawn tih ka hriat sa avang khan ka rawn haw ve leh a tukah Chin state a an MP pakua te tin tuna khi Chin state a eng a ni Chinland Chinland Federal maw Chinland Council a an Chief Minister te khang ho kha kan inah chhun thingpui inah vawiinah lo haw ila ka khua sik hlat hlat a ti ka rawn haw ni atangin A tuk ni leng ka mu a mahse kan tho va chun ho chu kawm a tul ka ti avangin awmzia zawng zawng kan hrilh fian hrethiam khawp a e ka pu a lawm tu nakinah ar kan army ho saw kan la dawr ngei ngei a ngai dawn kan hneh dawn lo ralthuam chuan mahse an nih dawr tur hian nangmah tho tho hi kan la mamawh dawn che sulai ti lo kal chu kan lawm lutuk inthlahrung reh reh suh an ti a. Tichuan, a hnu lawkah CNF hruaitu Aizawl a awm pahnih kan ina lo leng turin ka sawm a, an army hruaitute ka hrilhfiah vek, an ni kuan lawm em em a ni, ka lakah khan ve tlat mai la. Chuan, ka rawn haw atanga nili-ah Government of India Ambassador to Myanmar 2016 leh 2017 a reng u lo retire tawh hi kan inah mi rawn hmu vang vang a, Arakan Army leh kan va indawrna zawng zawng report pek kha phut tlat mai ni. Indian MP ka ni a, sawlaiah phalna nei lova ka va kal te. Maw Myanmar Army sorkar leh India sorkar hi inthian tha tang rual tlat an ni a maw tunah hian kan hriat dan i kan lo hriat theih nan. Tichuan Myanmar Army hmelma hel pawl ho ka va dawr kha an hrethiam lo a ni. Maw. Hrem theih ka ni tlat mai ni. Indian security atan hian ka thil tih kha a thiang lo. India ngaihdanah chuan Governor pawn mi mi uar min sah kha maw kal suh thiang lo min ti a, ka kal lui kha a nia. Tah chuan report kan pe char char a, chu pa chuan ding meuh hian thank you sir a ti a, tum thum hi ka indawr lai ding meuh hian ka inchibai a ni report kan pek khan. Ka sawi tam lutuk dawn tlat mai aw. Khat leh chan vel dawn. Tichuanin kan kan pawt tawi dawn a ni. Tunah hian Myanmar Army sangkhat biak aiin Arakan Army pakhat inbiak hi India tan a tha zawk tih hi India Minister pawimawh te hnenah report pe ang che. Army General hnenah pawh report pe ang che. Myanmar Army an tlawm dawn. Sawng lai zawng zawngah pakhat mah hmuh tur awm lo, AA kutah vek an awm tawh. A tirah pawh military coup a rawn awm tan tirin India Vice President ka len zil a, ka kawm a. Burma laka in foreign policy hi thlak rawh u, army hi an chak dawn chuang lo tiin ka hrilh a. Home Minister pathumte ka hrilh vek a, Home Secretary ka hrilh bawk a, Foreign Secretary leh Joint Secretary ka hrilh bawk a, ka thu in awih lo zel a lo en rawh u. Burma sipai hi an tlawm dawn tho tho. Kan thenawm Chin state ah khi Chin sipai te an chak bawk. Kan piah lamah Arakan Army te an chak bawk. Mahse Independent sorkar an la ni lova, keini ang ram ropui tan official in AA lo dawr te, CNF lo dawr te in tan a thiang lo. Official ni lova unofficial a ka lo dawr hi medal min pe tur a ni, min chawi mawi zawk tur a ni ka lo ti a ni. Tah chuan ania a ding hluai a min han chibai na chu maw. In tih thei loh ka ti a ni, in tih ngam loh ka ti a ni. Chutiang chuan ti lo ila saw KMTTP rawh Chhimtuipui lui kam vela lawngchawlh hmun kawng sum tam tak sela in tih a thawn vek dawn alo. Contractor tuman nan thawk ngam hleinem e e an hlau alo. Mahse e e ka hma ah nge ka pu kan lo tanpui ang, kan lo vel him ang. He hna hi a kal hluang tawh ang, min tia min tiam a lawmman hi min pe tur a ni tih te kha kan sawi sak sak a ni. Chu ka sawi vak vak la chhan chu Pathian hian Zofa thei ram te reuh te, hnam te reuh te ni turin India rama awm reng tur hian min siam lo tih hi ka sawi duh a ni. Maw? Kan hmaah hian ram thar a lo chhuak dawn. Tu ban an dah dawn lo. Maw? Kan hmaah hian ram thar a lo chhuak dawn a. India hian a dah dawn lo. China pawn an dah lo va. Mahse a hun kan hre lo. Chu chu Pathian programme a ni tlat. Chu intanna vek chu Manipur buai te, Burma buai te, Bangladesh buai te a ni vek. Bangladesh ah Chin Kuki Army an ding thar a ni kum ah an hotu pasarih kan inah an lo kal a. Aw. Chakma hel sati pe hi lo in dan an lo tum ve ringawt a hain kap a. Hel pawl piang thar si vawi khat in kah chakma hel 40 zu han kap hmu a. A rapthlak a si. An rawn nawr tawm zel a, tih ngaihna a awm lo. Tichuan, Bangladesh rifle nen a inkap a, Bangladesh rifle an thi zawk zel mai ni chu, Pathian thil tih zel a ni. Tichuan, kum khata mawlek an hel a, ti hian tunah hian Bangladesh sorkar leh inremna dawhkan kil tumin official takin political tawp dawhkan an kil mek a ni. Chung chu nuai thum leh si nga vel a ni, Bawm leh Bang leh Mari, kan unaute vek Kristian za za an ni. Chu chu Bangladesh ramri chhung vek a ni. Aw. Tichuan, Mizo inti duh ngai lo Manipur ah maw Greater Greater Mizoram kang vai thlengin an tar tawh maw Manipur a Chura Churachandpur ah Churachandpur tih signboard pawn an an pawt thla lam ka Greater Mizoram an tar thup mai kan tih a ni lo maw Purinpui hmara in tih kha Pathianin a ti mek tur a ni. Aw Pathian a ti mek a ni. Chuvang chuan chu chu kan hma lawkah hian a awm. Chu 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 ni ka rilru a lian tlat. Ka rilru a lian a len dan hi ka sawi fiah thiam lo a ni. Mahse a hun hma lo tih khan awmzia a nei chuang lo. Pathianin a rawn ti mai ang tiang boruak a lo kal a kal ang a. Hei ramriah pawh China leh India, India in sipai sing hi a rawn dah thar hi maw? Ramriah tank a rawn chhawp vak vak a China in maw? USA rawn inrawlh in hre vek ang tunlai hian. Tin helai India ram chhim tawp tuifinriatna Maldives kum 48 India in a ram bung khat anga ngaiha China in a rawn chhu sak der a. China lawng rual a rawn ding khup khup a chuan chu Maldives a inthlang a. Sorkar thar hian India sipai zawng zawng, uniform ha lo zawng zawng pawh ni chuti hmai la chhuak vek tur a ni. Tia China nen inrem nan sign ta thut mai sia, India tan chen ngaihna awm lo, a inthiar chhuak vek. Anmahni hman atana an tih si tu ah a kiap lawng chawlh hmun nikuma pawh Sonowal an a hawn kha maw? India Minister hawn kha Arakan Army in an la a, Arakan Army kha China puih an ni bawk sia, India a mang ang a ni. Duh duhin kan ramah rawn luh chuan kan hel leh ang tih an hlau em em mai ni maw? Kan rilru a hel ru sa tlat leh nghal. Brigadier nen ka inhmuh pawn ramri hi inhung lui a nih chuan kan inkap ang a ti a. Ani tuin nge min kap ang a ti a, Brigadier an ti a, e keimahni in kan kap ang chu a ti a. Militant hel pawh in hel pawh in awm si lova min ti. Mizo zawng zawng hi militant vek an ni tih hre rawh u ka ti ngat a ni. Chuvang chuan Mizorama border fencing hi chu an hung ka ring chiah lo kei chu. Kan vo khan ve nasa em mai a. Yma in an lo do dal a, MZP in do dal a, party in kan do dal bawk si. An hung chu ka ring lo. Man Burma ram ri hi maw. Chu chu kan ka tuina lam a nia. Vote zawnna lam pawh a ni tawh lo. Mipui a sawi vak si pawh a ni lo. Kha khan tikhan duh tawk ila Pathian hian kan nghahhlelh hi a lo thlen tir ang. A chhakah Chin State, Chin Hills ah maw? Ram chu thum ni chu. Aw Chin chu ka ti chu Kachin in hriat a ni. Kachin chu Mizoram let li vel lai zau a ni. Mahse mihring nuai 18 an awm. Keimahni ang tho Kristian za za an ni. Anni chuan keini hi naupang ber kan nia, a dawtah na ka la, nangni hi in upa ber, thangtlak laia muk thel ho kha nangni in ni, min ti a ni, Kachin ho chuan. Kachin ramah Myanmar Army in thu an nei thei tawh lo. An rawn inzar pharh zel a, khi Chin state ah Tahan ah te Kachin Independent Army camp awm. Tian Arakan Army a ka va kal pawn an Hei China pui an ti cheu a, China pui a mi in nia ka ti, Arakan Army i an meh zawr kha ni lo ka ti, ani khawngaih training ka ti a, Kachin state ah a ti a ni. Kachin Independent Army hnuaia training deuh vek kan nia, Kachin Independent Army hnuaiah khian AA an la tam mai, keini AA zingah pawh Kachin Independent Army an awm, kan ralthuam pawhin mahni min pe vek an ti mai. Khan ram khan Chin state ah hetah pawh Arakan ah enge kan tel ve lo nasa tur kan unau te an tel vek dawn alawm. Kan tel lo theihna a hruaitu tur kan nia lawm Mizo hnam hi a mimal ni lovin maw. Pathian in chutiang tur chuan Zofa te hi min hung mek a ni. Chumi step chu zawi zawi hian a lo kal mek a, a nghah lo em em a ni. A MP han lam pawh kha ka theihnghilh mah mah tawh. Kha kha a nghah awm lutuk a ni. Tlem lai deuh khan kan President pawh sang Pu Denga hova in hlawhtlin hman lo kha i min men lai hian a thleng thut thei ka ti a nui kar kar khan te ka a ka tuina lam pakhat khan sawi mai tawp ber nan chuan hei i reilo te ka inthlang dawn a tla tur anga i ngai suh kan tling thei tlat mahse zawl nei kan ni lo kan tling ang ka ti lo mahse tlinna chance kan nei ni chuan i tawngtai ila i campaign uar ang u i lungngai lo ang u. CM bialah hian kan chak thei tlat, bial dang chu sawi loh maw? Serchhipah khian Pu Duhawma vote tum, min vote tum an awm teuh tlat, Pu Duhawma vote tum kha. Chuvang chuan i lungngai lo maw? Pathian a innghat ang u tih kha kan sawi duh a nei ka lo ve.